tuna BJP Sawrkarina thiam takaron toktar niza aya tamdeu khet niza somni panga ati hi keini state tan chuan ti ngai na aum don lo ani engwangin mo niza po kan inhlawh thei to lova ten kan hlo zong job card holder te hlo zong kha sarkar lai puin za aron tum thei to don lo ani BJP ina tuna niza inhlawh na thak na ta na aron siam thar jiram ji a hi chuan state sarkarin job card holder te hlo za a som aron tum to don ani ama sarkar lai puina za aron tum thin kha tuna chuan ni za som ni panga inhlawh na an ti hi state matching share state sarkarina hlo tur za asom alo tum ve angai don ta ka wangin sumlama harsatna tok mek tuna Enchhin Sawrkar kan ron mek hnuai hian niza somni panga inhlawh na nei hi thil thei ani don lo ti hi Congress party hian a hrechiang ba Chuvangchuan mipuite tan kan ram tan thingtlang khuwa kan mi le sate tan he dan niza inhlawh na that zawk zia hi kan tlang au pui lo thei lo ani